Tuk chhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu ngaithlatu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk vek a che u. Vawiin nun kawng hruaitu atana Korinth thawnhnihna bungkua chang khat atanga changkua hi kan zir ho leh dawn ang a. Bible in a thupui min tarlan sak hi mi thianghlim te hnena thil pek tih a ni a, kan series 105na a ni dawn a ni. Vawiin hi October ni 19, 2021 thawh leh ni a ni a. Nimin thawh tanah khanin Tita leh a thiante tih kan zir ho tawh a, Korinth khuaa Kohhran harsatna chungchanga Paula lehkhathawn zuk keng tur khanin mi pathum an kal a. Tirhkoh Paula rawngbawlpui mi thahnem ngai em em Tita leh Kohhran aiawh Kohhran ina a tirh mi pahnihte an zavaiin mi pathum kha an zuk kal kha a ni a. Heta Tita ina kalpuite hi mi thahnem ngai tak tak an ni a, Kohhran pawl ho zawng zawng pawh ina an fak rawn te an ni. Chutiang ang Lalpa tana mi inpe te chuanin Korinth Kohhran hote a Paula laka lungawi lo tak tak te awmkhawmna kha Paula lehkhathawn dengkhawng tak mai keng khanin an zuk pan ta kha a ni a. Tichuan, anni ang rawngbawlpui tur tha lutuk leh thahnem ngai, ama rilru ang pumi Paula'n a han nei hi Pathian chungah a lawm em em a lawmthu te sawi thin a ni tih a sawi a. Tin, anni mi thahnem ngai tak mi pathum te hi Paula hianin nasa taka chawimawiin Krista ropuina an ni ti hial khanin a han fak a. Tichuan, an rawngbawlna ah hianin Lalpa ngaia mawi chauh an zawng ngai lo va, mihring ngaia mawi leh tha pawh an zawng hram hram thin a ni tiin a han sawi tel hram a nih kha. Levainah chuan kan sawi tak ang khanin mi thianghlimte tana thil pek tih kan zir ho ve leh thung dawn a. Uluk takin zir ho leh dawn ta ila a tha ang e. Tichuan, Korinth thawnhnihna bungkua chang khat leh chang hnihah heti hian Paula'n a sawi a, Mi thianghlimte rawngbawlna thu zawng in hnena ka ziak a ngai lo ve. In inpeihzia chu ka hre si a, chumi kawng thuah chuanin kum khat a ni tawh. Akaia ram chu inbuatsaih in a awm ta, tiin Makedonia rama mite hnenah ka chhuang thin cheu a. Chutichuan, in thahnem ngaihna chuan an zinga mi tam tak a chawk harh ta a, tiin a han sawi a. Kan zir tawhah khanin lehkhathawn keng hianin Tita te hi Korin an zuk kal kha a ni a. Efesiah Paula hian a lo nghak a, an rawn thlen hlan kha nghakhlel em em a, eng ang chanchin nge an rawn hawn dawn tih hriat chak khanin a mawng pawh hung thei lo va. Tichuan Efesia atang khanin a. Makedonia-ah hianin a phei ta kha a ni a. Tichuan, Makedonia-a Paula ten a Paula hianin Tita te lo nghah chhung khanin Makedonia mite hnenah hian nasa takin Korinth ho ten mi thianghlimte rawngbawlna kawnga thil pek rawngbawlna a a bul an lo tan tawh dan te leh thahnem an ngaihzia te lo sawi a. Chu chuanin Makedonia mite hnenah khan nasa takin thu a sawi a. Tichuanin thil pek kawngah Mi thianghlimte rawngbawlna tel ve an rawn dil a, Paula te hian phalsakin thahnem khan rawn ngai em em mai a, an beisei ai nasa in an dinhmun an neih an tlin tawk ai nasa mah khanin an rawn tang ta mai a, chungte chuanin a a tilawm em em a ni tih kha kan zir tawhah khanin kan hmu a. Lalpa chhiahhlawh, Lalpa rawngbawltute hi Paula hianin mi thianghlimte tiin a sawi thin a. Anmahni lamah chuan mi tha tak leh mi famkim an ni lo. Amaherawh chu Krista thisena silfai tawh te, rinna avanga thiam chang tawh an nih avangin Paula hian mihring an nihna ah an mizia leh an nihna ang hian a lam ngai lo va. Krista an rin chhan zawkah khanin an nihna hi ti hian a puang chhuak thin a ni. Hei hi a mawiin a ropui em em mai. Chung tirhkohte chanchin thu chu Korinth mite hnenah hian hrilh nawn kher pawh an ngai tawh lo va ni a han ti a, a chhan chu an lo ngaihsak fo tawh a an hriat chian te an ni. Tichuanin Korinth kohhran te hianin mi thianghlim te chu thil pek hmangin an lo chhawm dawl fo tawh a, helaiah hianin kum khat a ni tawh a han tih teh tawl mai hi a enge awmzia tih kha tawi teh hian an en leh ila. Paula'n Makedonia miten thil pek hmanga rawngbawlna An ṭan hma kum khat liam tawhah khanin Korinth ho hi chuanin bul an lo ṭan daih tawh a ni tih a kha helaiah hian a rawn sawi a ni. Tichuan chang thumnaah hianin a aiawha a mitirte chu tha taka lo dawngsawng turin Korin hote hi a ngen a, lo inbuatsaih lawk diam turin a han chah a ni. A chhan chu a chhuang em em thin a, a chhuan fo thin tawh avangin chhuan tlak ni zel se tih a duh a. Chuti a nih loh chuanin Makedonia mite hnenah nasa takin a lo fak chiam tawh a, a sawi ang khan lo ni leh si lo a, heng mi pathumte hi an lo dawnsawn danah duhthu lo sam leh si lo a nih kha chuanin amah Paula ngei hi dawt sawiah te pawh an ngai thei a, amah Paula pawh hian a mualpho phah thei a ni. Chuvangin rintlak an lo ni tawh thin ang khan rintlak leh rinngam ni chhunzawm zel turin leh nghet taka tih chet rual lova ding zel turin Korin hote hi a han chah leh ta a ni. Tichuan changa leh chang rukah heti hian a sawi chhunzawm a, Chuvangin unaute hi in hnena lo kal hmasa a, tlang taka thil pek in tiam lawk kha lo siam lawk turin a ngen tulin ka ring a, chumi ngei chu lak lak luih ang lova tlang taka pek ang zawkin peihsa a a lo awm nan. Amaherawh chu chutiang kawngah chuanin theh tlem chuan an at tlem a, theh tam chuan a at tam nge nge thin a ni tiin a han sawi a. Thil pek chu khawn chawp ngai lo va, peihsa diama lo awm theih nan lo khawn lawk turin Paula hian ngenna a siam a ni. Tichuan Paula hianin thlarauva a fahrinte hi an mualpho a hlau em em a. Tiang chuanin khual tha neih dawn te khanin An mualpho lohna turin theihtawp a chhuah thin a. Hetianga venpuitu thlarau lampa an neih hi Korin Kohhran hote van neihna tak pawh a ni awm e. Tichuan, thil pek hi thlarau lam thil a nih zia Paula hianin a chiang em em a, helai pawh hian uar takin a rawn tarlang a. Lal Isua'n Pathian ram tehkhin thu sawi nana buh chi theh thu a sawi ang deuh khanin theh tam chuan An theh tam na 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 chuan ah pawh ah tur an ngah deuh nge nge e. Theh tlem na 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 chuanin ah tur pawh an ngah tak tak thei lo a ni. Chutiang deuh chuan thil pek kawngah pawh hianin mi thianghlimte rawngbawlna kawng an tel ve na pawh hianin a pe tam na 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 chuanin a dawn pawn dawng tam thin a. Ui taka tlemte petu chuanin a dawn pawn dawng tlem deuh deuh an dawng tlem deuh nge nge thin a ni tiin Paula hian a han sawi a. Tichuan, he thu a sawi hianin ama ngaihdan a sawi pawh ni lova, a rin thu a sawi pawh kha a ni chuang lova. Paula hianin Pathian thu behchhan mumal tak a nei a, chu chu Luka bungruk chang 38 thua Lal Isua thusawi, Pe rawh u tichuan pekin in awm ang tih hi Paula Bible chang innghahna leh a ṭan chhan a ni a. Pathian thua innghatte chuan Pathian thu hi Rinrawl ber a nei a, an ring ngam a, chu Pathian thuah chuan an innghat ngam a, an nun a hruai fo thin a ni tih tah hian kan hmu thei a ni. Tichuan chang sarihnaah heti hian a sawi a, Mitinin ui chunga pe lovin, pek loh theih loh anga ngaia pe hek lovin, an thinlunga an tum ang zelin pe theuh rawh se, Pathian chuan hlim taka petu a nia hmangaih ni a han ti leh ta a ni. Ringtu chu Pathian hmangaihna Kalvari a lo lang. Chu hmangaihna chu chhang let a, Isua hmangaihtute hi ringtu kan tih te chu an ni a. Chutianga Isua Krista ringtute thilpek rawngbawlna nun chu ui chunga pe nun ni lovin phal taka rawngbawlna a ni zawk a ni tih hi tah hian Paula'n min tarlan sak a. Tih luihna awm lova thinlunga inphalna ang zela pek mai a ni tih kha helaiah hian a rawn tarlang a ni. Tin, changriatna leh changkuahna ti hian a sawi zel a, Pathianin khawngaihna tinreng inchungah a vur thei a ni, tiin Pathian chu ring ngam turin a han ngen a. Chutiang chuti chuan nangnin engkimah a tawk zet nei fovin, Hnathawh tha tinreng atan in ngah thei ang, a sem dara rethei te hnena pe a, a felna chu kumkhua in a awm reng ang tih ziak ang khan tiin Sam ziak kha rawn kuat chhuak leh ta a. Tichuan Paula tawngkam a tawk zet tih hi Greek tawngah chuanin autarkeia tih a ni a, mahni induh ve tawk sawina lam a ni lo va, midangte a innghat buai lo va, Mahni deh chhuah a khawsa thei sawina hei hian a kawk a. Chu thu chuanin mahni thawh chhuah a lungawi a kawk a. Chu nun chuan, chu nun lungawi chuan chhungril lama Lalpa tana inphalna nei chunga hlim taka hlim taka Pathian tana petute chu chutiang mite chu Lalpa hianin a lawmzawng mi tak an ni thin a ni tia kha hetah hian min han tarlan sak a ni. Lehkhangte kha vawiina kan zir theih chin te lo ni leh ta a. Nuna zir tur kawng thumin tiang hianin han la chhuak leh ta ila a tha awm e. Paula'n ral hla tak atanga a thlarava a hrin Korinth Kohhran hote a han thlir vang vang a, an nun tla bal leh an hmasawnna tur atana ngai nia hriat te lehkha thawn hmangin ti hianin amah kal kher lo pawhin a han hrilhfiah thin a. Hei hi a hlu hle mai. Thlaraua fate hi an mualpho a hlauhpui tak zet a, lehkha thawn hmang thleng hianin a venpui zel mai thin a. Chutih rual chuanin Korinth Kohhran ten a a ni pawl a ve mai mai kan hnenah pawh awm tawh hlei lo ti bik miah lovin a thu a kha an lo zah sak a, an lo zawm sak thin hianin mawi takin Korinth Kohhran hote hi a par chhuah tir a ni ti ta ila kan sawi sual lovang. Hetiang taka Pathian rawngbawltute Kohhran hoten an lo zah a, an lo ngai pawimawh a, a fuihna thu leh a zilhna te an lo dawngsawng hi a nihna takah chuan Korinth hote tan hian malsawmna a ni zawk a ni. Tichuan hetiang taka Pathian rawngbawltute an inzah tawn leh fuihna thu tha tak tak hmanga an indawngsawng tawn hi hmuh a nuamin an chanchin hi rimawi ropui tak a tling hian ka hria a. Heng zawng zawng an inphah hnuai theihna leh an in ven tawn puina zawng zawnga thu tha hmanga hetia an inchhan tawnna hian Lal Isua ropuina nasa takin a tarlang a ni ti ta ila kan sawi sual lovang. Hei hi a ni Kohhran nihna ziarang dik tak chu ni. Pathian thu hianin kan nun tlabal te hi min hnawh khah a tum a, kan chak lohna laiah te hian a thu hmangin A, min rawn khei ngat ngat a, keimah a keimahnia sual hling awm te hi Pathian thu hianin kher chhuah a tum a, min han khei ngat ngat a, kan na vawng vawng thin. Amaherawh chu chung zawng zawng chu siam that a kan awmna turin a ni a, Pathian thu hian min tuam damna turin kan dik lohna leh kan pem sualin min hliamna hlaiah na laiah tak hianin min ti na vawng vawng thin a ni. Chuvang chuan Pathian thu kan ngaihthlak a, mina kan nihna dik tak an sawi te hianin a sawitute huat hi awl em em, amaherawh chu chutiangah chuanin Pathian leh keini inkar zawk hi a lo ni ni tih hi kan zir chhuah te pawh pawimawh em em a ni. A dawtliah chuanin kan thil pek tur kan thlir dah kan thlir danin kan pekna thinlung awm dan tur thui tak a hril thin a. Entir nana kan thil pek tur chu tunge ni tih kan chian chuan phal takin kan pe thei a, a nih loh pawhin ui takin a kan kan kut te pawh zum takin kan pe mai thei a ni. Thil pek chungchangah hianin Kohhran hnena kan pek hian Pathian hnenah pe loah te hianin kan inngai mai thei. Amaherawhchu amaherawhchu Kornelia thil pek chungchang kha Kornelia chuan mi rethei chanhaite hnenah pe a, Kohhran ho hnenah pe a. Chu chu Lalpan a vantirhkoh hnenah khan zuk tirin, Kornelia, i tawngtaina leh i thil pekte kha hriat reng turin Pathian hnenah thleng chho ta a ni, tiin an lo hrilh a ni. Chuvang chuan Kohhran kuta kan pe lut tawh a, thleng tawh nih hi chuan Lalpan a hre vek thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Hemi kawngah hian Ngaih tha taka kan pek te pawh pawimawh a, kan thil pek tur hi tunge a ni tih hriatna hianin kan thinlungah inhawnna leh inkharkhipna kha thui tak a nghawng avangin thil pek kan pek hian Lalpa hmingin Lalpa vangin a ni tih kan hriat chuan phal taka kan pek a pawimawh thin a. Chulaia chu Paula hian helai hian min zirtir a ni. Ringtute chuanin Pathian ram tana ui nei lovin Phal taka pe turin min fuih a, kan pek rau rau chuan ui tak chung leh a kut zum tak chunga ti lovin phal taka thinlung inhawng taka Lalpa tan kan pek hei hi kan tan a pawimawh em em a, thil pek hian inlaichinna a hril thin a, kan pek tur kan chian chuan a tana ui kan nei lo mai thei e, chu chuan enge tarlan? Pathian nen kan inzawmna hi chu chuan chiang takin a rawn tarlang thin a ni. Tichuan ringtu mawhphurhna chu malsawmna dawn ang zia zela Pathian hnena pek mai kha a ni a. Tichuan Pathian aiawhin Kohhranin a lo dawng thin. Pathian Kohhran hruaitutena kan mawhphurhna ve thung chu chung ang tlingkhawm chu Pathian ram zau nan tangkai taka hman kha a lo ni ta a. Chuvang chuan sum hman chhuahna tur kan relna kawngah te hianin a tangkai em, a hlawk dawn em, enge outcome, enge result tha a neih dawn, enge fruit rah chu a neih dawn tih ngaihtuah chungin a hlawk thei ang bera heng ang te hi kan hman chhuah a ngai thin a. Chutih rual chuan a petu lam pawhin theh tam chuan a at tam a, theh tlem na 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 chuan ah tur a ngah ngai lo. Chu chu kan rilruah kan vawn tlat a pawimawh em em bawk a ni. A tawp berah chuan thil pek rawngbawlna kawngah hianin ringtute mawhphurhna chu kan sawi ang khan dik tak leh phal taka pek mai hi a ni a. Lalpa rawngbawltuten Pathian rawng kan bawlna kawngah hianin heng ang thil pek kan sawngbawl dan te hi pawimawh em em a. Mipuiten phal taka dik taka pek khan mawhphurhna a ni angin a enkawltuten tangkai tak leh dik taka kan hman hi kan mawhphurhna a ni tih kha kan zir chhuah leh pawimawh a. He thil pek rawngbawlna hi phur taka kan ti law law hian Pathian rawngbawlna kawngah hianin chu chu kan enjoy law law thin a ni. Robert N. Rodenmayer khan heti hian a sawi a, Thil pek chi thum a awm a, tih luih vanga pek a awm a, tih tur a nih avanga pe ve hrim hrim an awm a, an lawm em avanga pe an awm bawk a ni a ti. Heng zingah hian tih luihna avanga a sawma pakhat hi kan pe tur a ni tia tih luihna anga ngaia pe nge kan ni a, kan tih tur a ni tih hriat avanga ti ve hrim hrim nge kan ni. Lalpan heti zozai malsawmna min pe a, Pathian hian kan nunah, kan sum leh paiah, kan thilah, kan property ah hianin Lalpan share a nei ve a ni tih hria a, lawm taka Lalpa hnena pe nge kan nih tih kha kan inzawh a pawimawh a. Pathian ram tana kan thil pek kawngah kan pekna thinlung herrem ngai kan awm a nih chuan inherrem ta ila, kan pek chhanah chiang ila lawm taka kan pek law law hi a pawimawh a ni. Tunlaiah mi tam takin sawma pakhat thi thuthlung tharin pe turin min ti lo. Kohhran pawh hian a ti mah mah tih te hi awm fo thin. Thuthlung tharah hian sawma pakhat kan selna pakhat mah awm bik chuang lo a ni. Korin lehkhathawn pakhatna kan zir lai khanin hemi chungchang hi kan sawi tawh a, tawite han sawi leh ila. Thuthlung hluiah chuan Lalpan sawma pakhat a phut a, sawma pakhat piah lampang kha Lalpan a beisei ngai lo. Thuthlung tharah erawh chuan Lalpan sawma pakhat chauh ni lovin, Kan thinlung a inhawn ang zia zelin Thlarau Thianghlimin keimahniah Pentecost niah Thlarau Thianghlim a lo thleng tawh a. Kha Thlarau Thianghlim kha vawiin thlengin ringtuten kan chang a, min min chenchilhtu Thlarau Thianghlim kan nei a ni. Chu Thlarau Thianghlim chuan kan thinlungah phurna leh inphalna leh thinlung inhawnna keimahniah A hnathawh ang zia zelin phal taka kan pek a ngai thung a. Miin phal taka pek chuan 12 pawh pe ang, 13 pawh pe ang. 12 pe te hi kei pawh hian sawi tur ka nei ve nial a ni. Tin, Pastor Rick Warren-a pawh hianin a lehkhabu Purpose Driven Life atanga a lakluh maktaduaih za tam tak kha a account-ah rawn lut khawm a tam hi ti a, amaherawhchu ani chuan, Heng ang khawvel thil, materialism, hi ka rinna leh Pathian nen kan inkar te leh ka rawngbawlna tichhetu atan ka phal lo ve, tiin sawma pakua rawngbawlna'n a pe a ni. Chutah sawma pakhat a la chan pawh kha a tul apianga hman turin a la phal fo mai a. Tichuan kum khatiang zat sum a la lut chung khanin kum li a car a kawl tawh a hlui bak kha car thar a lei chuang lo. Inchhungah property thar pakhat pawh an lei chuang lo. Chutiang chuan Lalpa mite chuanin khawvel sum leh paite hi an nun tihchhiatna atanah te an phal lo va, duhamna in, milem biakna in an nunah hmun a chan lohna turin an thinlung Lalpa tanah an lo pumpek thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian ram thil pek kan pek reng reng te hianin thinlung inhawng takin phal takin pe ila, Thil pek lah hian rawn khawn ve ziah kohhran lah hi an ninawm te hi kan ti thin em? Pathian tana inhawng te hi an tanah pawh Lalpa inhawng thin a ni. Van tukverh te hawngin mal ka sawm nge sawm lo che u min han fiah teh u ti ngat tu kha a nih avangin Lalpan theh tam hnenah chuan a pe tam thin, theh tlem hnenah chuan a pe tlem thin. Hei hi kan tan zirlai pawimawh a ni a, chuvangin Pathian ram tana thil pek kan pek dawn rau rau chuanin lawm taka petu ni ila, lawm taka petu te Lalpan a lawm thin a ni tih Paula'n a sawi avangin Pathian lawm zawng mi kan nih theihna tur chuanin heng thil pek te hi phal taka kan pek lawk lawk kha a ngai ni tih vawiinah hian zir chhuak leh teh ang. Pathianin a thu kan zir ho te vawiin nun kawng hruaitu atan malsawm rawh se. Amen.